Hetiang thil kan tih avang hian kan ngaihzawng ten kan lakah rilru dang an put phah thin a, uluk taka lo ngaihthlak kan tum dawn nia. A pakhatna chuan i chhuahpui zin lutuk leh fianrial hun i naihpui ngun lutuk chuan ninawm a ti thei a. A chhan chu kan hun neih dan te a inchen lo va, kan chhungkaw inrel bawl dan te, kan sum dinhmun te inang lo va, hengte vang hian kan inkar ah khi a siam thei a. Eng ang pawn thla hlel la, chhuahpui zin lutuk hi tih loh tur a ni a, fianrial hun hmang tura sawm zin lutuk tur a ni lo a ni. A pahnihna atana zawng zawngah a tan la inpe rih suh a ning thei che. Hetah hian ngaihzawng te tih tur, thian te tih tur, a chhung leh khat te tih tur chin i thliar fel thiam tur a ni. A mamawh a ni tih i hriat avang ringawt khan a thiante thlahthlam tur khawpin va tihsak lo la. A thianten an puih theihna kawngah va inrawlh lo la. A chhungten an tihpui theih thilah va inrawlh lo la. A hriattir che a nih pawhin a ngaihzawng nihna anga i tih tur nia i hriatah chauh ti thin la, hei hian in inkar a ti nghet zawk dawn a ni. A pathumna atan chuan ka tiang i tih i tih leh si loh hian i lakah rilru dang a pu thei. Kan thutak leh tak loh tehna tha ber chu kan thusawi a kan din leh din loh hi a ni a. Ka rawn kawl ang che, ka rawn bia ang che, ka rawn kal ang i tih thu i sawi tawh chuanin i ti zel tur a ni a, hei hian in inkar i lak thutak zia leh amah i ngaih pawimawh zia ti lang dawn a ni. A palina tan chuan a duh zawng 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 tihpui tum suh nep a ti thei che. Aw tiin pawm fai vek suh, innghahna tlakah a ngaih loh phah thei che a ni. Mahni tawkah thil hria leh ruahmanna dang tha zawk ngaihtuah thiam leh ramri nei chin nih ve tum tur a ni a. I duh loh thil pawi thleng thei thil nia i hriat ah chuan i thu i duh ve thiam tur a ni. A tawp berna atan inthlak danglam zung zung suh. In nih hma i ze ngai pawt sa, in nih hnua danglam ta a awm dawn. Chu chu i nunpui tawh tur thil a ni a. Chu in nih avanga i zeput chu a hriat reng tur leh a chhinchhiah tlat tur thil a nih avangin i treat dan, i hmangaihzia i lantirna kawng te chu i thlak danglam tawh tur a ni lo. A hma ang kha ni lo a tih tawh lohna tur che a ni.